zapalina o kanunna lalpa chu fakro o lalpa ka pathian nang chu iro pui ema choi moi na le ro pui na in thuama nang chuan eng chu puan angin in bela van te ki puan in chung angin ikai phara ani chuan a pindan chung nung kalkhang te chu tuya te khian akhanga chum te khi atolai lira asiama thlikha chunga te chuan a lenga awan tir ko te chu thlia te chantira arong bol tu te chu mai al dura a chantir thin lelung nga chan te chu a phuma kum khwa a angin lo nan nang chuan lelung hi tui thuk tak chu puan angin isin tira tui te chu tlang chunga te chuan a om powa izil hauna wang chuan atlan bowa i khopui ri thom awang chuan akalbo ta thuaya tlanga te chowa kora te chuka atan hun ibuat sai lama chuan apel lo turin ri ikhama leichim pil tura alet le tolo na turin ani chuan kora te chuan tuina te atir chuaka tlangkara te chuan aluanga chung te chuan ram satin reng te in tur apethina ram sabeng tung te chuan an tui hal an tire thin akama te chuan chungleng sawa ten omna an nei thina thingbuk zinga te chuan an thram thin ani chuan a pindan chung nung atang te khian tlang te chu tuin a chom thina lei hi thilti ra te in atlai thin hlo be churam te tan a tawtir thina thlai chu mi fing mana a tawtir bok thin le tangin eitur a chuatir theinan mi fing thinlung ti lom na wine nen a mai ti mom na tur fiak nen mi fing thinlung ti chakna chang nen lalpa thing te chu atlai thin Lebanon tlang sidar thing aphuna re chu ta chun sawa ten bu an chep thin wacha ero chu far thing te chu a in ani tlang sang te chu sathar tan ani a lungpui te chu sajupui tan in humhim na ani chuan thla khi hun bi hriat nan arwata ni khian atlak hun chu a hrithin nang chuan thim isiama zan aloni thina chu mi huna chuan ram hnuai satin reng te chu an tla chuak thin sakei bak nei wang lai te chuan an sa se tur chu ha hum zuin pathian hne ta an ei tur an zong thin ni a chuaka an kalbova an omna puk thewa te chuan an mu thina mi hring chu hnathawkin a chuaka tlailam thlangin a thok rim thin olalpa ithil ti te chu avatam em fin na in isiam vek ani leilung hi I ho sak na in akhat ani hi sota sotui fin riat a om nasatak zau tak mai chu somia son thil bok wa ka culture sen lo a oma sate le salian te chu sota so longpui te kal so sota son leviathan a om a chunga in khel tu rei siam a chu chung zong chuan an hak theu cheni a hun taka an cho ipek theu thin na turin an ma ni ipek a piang an chhar thina ikut iphara thatna in an tlai thin I hmai I thupa an mang ang thina an tho chu ilak saka an thia an vaivuta chuan an kirle thin I tharau chu tir chuaka siamin anom thina leichung po hi isiam thar le thin lalparo puina chu kum khwa in omsela lalpa chu thil tia chuan hlimro se ani chuan lei hi aena a khur thina tlang te chu khoya a khu chuak thin kadam chung zongin lalpa choi moin hla ka sa anga kanun chung zongin ka pathian fakin ka zayang ka ngai tu na hi atan thlum tak ni ro se kei chu lalpa a chuan ka himang misual te chu le tang hian ti borarin omsela misuak sual te chu om to su se o kanun na lalpa chu fakro u